Hello. Các trong hình sẽ thấy em ô. Yes, Yes, sir. sir. Yes, sir. Chuan thì tôi nó có display hin một thấy em note. Yes, sir. Try. Yes, sir. In du chuan in textbook ka lo en tel ula. Chan chu a cho thei lo awang hian heta tang hian voina kan zir dona. In du chuan in microphone ka han on vek chin tawin microphone kha beng cheng view em ka lo ngai tha chinang. On đây. On vek teo. Em luôn. Nó có trong sự thôi em. Đây. In microphone off ula, trong class cho nang off. Beng cheng mày. Cl-XII. In mu thầy tro. Good for. Ka soi cho nang. Voina kan zir tur chu ghost theorem. Ghost theorem atang he kan zir cho nang a. Chuan in chia tur chu heta a hnuai lampang hei tu na ka ti lan thla khawa hiam derivation nep nep kha om don ani chu in du le paper le pen lo in chopula aron chu san de ka ron soi dona a then chu diagram atang ten ka soi dona hemi in no ta hi alang te view em ka tilian du ngem nge tok chi Ate. Ít thu thu. ate mo tilian satang o thì khá nó liền đâu em. Yes, sir. Yes, sir. Thì khá cần soi cho nắng. Go slow. Ama sabera kan zir tur chu electric flux ani. Class 12 azon flux shim shim hi thil tharani au awading a shim shim hi.
chuan electric flux kan ti chu nge om zia kan ti chuan class kan soi thin charge in electric field ta siam khan charge in charge level motion of electrons kha electric field kan ti chu ni, or it may be the motion of charge, that is we call it electric field. Then khami electric field ta ham chakna ne ani a om zia chu electric field chakna kha a bor vela han a pe chu ka ni en tina thade pakha chu magnet zong in lo soi don taila magnet in nei ta magnet vasi chi alo khan pin va data ula magnet khan a hip thawang dro a hi bangem nai te in va da chuan Yes, sir. khami om zia chu magnet kha avasimi alo ma se magnet khan pin kha amala ma hi pheni chumi om zia chu magnetic field chunga pin kha in vada a magnetic lines of force in amala ma apot thayani chu tiang che jon electric flux kan ti po hi electric field in lines of force chakna anaya kha abul vela ape chuak thina chu electric flux ani mo chuan a definition a han total number of hey ka ko zon hi total number of lines of force ati hi chakna nei thil a hip theya chumi pialama thil a repel thei chuan crossing through the given area hun thil area b ka kan la ka electric lines of force ron kala kha area pakhat kan lo chin chia ta chuta electric lines of force ron kala kha electric flux su ni a chiang em ka soinon le don em soinon ngai ti no mem minon request Yes, soinon sir. Yes, sir. So, non tối mày. soinon ang mo hello Yes, sir. Yes, sir. ai ka soinon don nge don lo So, non đó. So non. non rõ. an soinon lokang electric flux kan ti chu charge cha che ta wangin electric field kan neya amo current kan neya mo chuan chumi electric field chuan chakna ngai ani thil hip theina te thil repel theina te chakna neya chu wave angin omani kan mu thei lawa chumi electric chakna mun pakhat kan lo chin chia ta area pakhat kan lo chin chia ta chumi area ron kal tlan za ta chu electric flux ani mo chuan scalar hi enge om zia scalar quantity kan zir to scalar b ki tungai ron soi thei no memo english pon mi zo pon scalar chu which tam lam le hoi zong nei ti na ni which has a magnitude and direction mo chuan a unit chu newton meter square c hi coulomb o hemi cb ka hi coulomb ani chuan thil thar pakhat tlema dang lam de hlek chu he tami te hi greek italic ni d phi chin chia theng em a ming hi d phi ania chu chuan phi hian electric flux hi a represent flux shim hi phi na represent flux chu numbers of lines of force crossing through the specific or given area ti mai khani chuan kan a derivation a kan kal tanang d phi electric flux kal tang chuan a definition ang chi in e hi electric current ania ds hi area mun apum pui ni lo mun enge molai kan chin chi abi ka te kha ds mo body pum pui area ni lawa body pakhata emo plane pakhata mun kan chin chi abi ka kha ds ani chuan nikuma khan mathematics a khan inzir thok to apum pui area kan shia du chuan a hnuai hian hei integration kan ti ngai
integration chuan thi la siam puma mo physics a re chuan tereu te value kan hrephota chuan kan integrate thing thil tereu te value hei ds kan hrephota chumi zoa kan integrate ang apum pui value kha chuan Gauss law kan kalang Gauss law chuan nge soi tum it states that the total flux of the electric field E over any closed surface is equal to 1 by epsilon naught 1 by epsilon naught times the net charge enclosed by the surface. He ta hina diagram oma. A diagram a diagram atang kan en lokang hemia electric current electric flux more numbers of hemi body numbers of lines of force kaltlang za thi isia du chuan a chunga charge hi 1 by epsilon naught times in ipunti rangate mo a chunga charge hi 1 by epsilon naught times in ipunti rang epsilon naught hi hein homework tur enge ani engtin nge ron chua ti kha in homework tur dictionary mo google point en thayang chuan a mathematics form chuan phi equal to q by epsilon naught hi ni na taka chuan phi equal to 1 by epsilon naught into q ania q to charge zat chuan heta hian 1 by epsilon naught hian kan punti ranga ya wangin 1 by epsilon naught into q ania chu kan puntir chuan q by epsilon naught hi aron chuak ani chuan Gauss law chuan it tells us that the flux of each the closed surface S depend only on the value of the net charge inside the surface. Gauss law chuan helaya a diagram hemi body electric flux kalza ta hi a chung lama charge a hian a dang lam lawati chu nakina application ala chiang don thawa a chunga charge omza thi apoi mo lo apona mi hi poi mo jok chu Gauss law na min shil tu mani chon kan etara application ai kan soi chinang Gauss law formula chu hetami hi nia phi equal to q by epsilon naught a cho thei don lo wangin in du le cho na lo in chop ro ka ti kho chuan point number 1 a field due to a charge hemi hi tuna diagram ka ko me ka hi ina in current shui nen kan tek hin tur aron azu mangani chu ina in current shui yang khania chuan charge density charge omzat a charge mukla ma hi hetami hi lambda ni shetoi mi le hi lambda chuan let P be a point at a distance r from the wire and E be the electric field at the point P heta hi hei ka ko zone hi P ani P P hi hei radius a seilam hi r ania chuan P electric field natlam hi conversion tu na chu ni khani china ka soi zo chi kha tunami hi cylinder shape na oma cylinder shape na oma apum pui hi voi khata physics ta kan zong hal ngai lo hetilai value te pakhat hi kan she photanga chuan atnuwa hei hetai integration om hi hei a value pakhat hi kan she photanga chumi zo kan integrate ang in chiang em khatilai kha hello ka tong em thai em Yes, sir. Asoi non leang physics a body form oming apum pui value kan zong ngal pup ngai lo hetilai value te pakhat hi kan she photanga chuan
kan integrate ang kan siam pum ang integrate chu siam pum ti na ni ti khan kan soi chun zo mang electric flux through the curved surface phi is equal to integration of E dot kha bawatiro heta kan le lo ko nge hey heta hiam E dot ds ani dot product ani dot product kha ne nge tluk tu min chang thei o soi lok dot product kha ne nge tluk anh nghe kan substitute thei dot product kha kan sẽ lâu mi dot product chuan ko sat luk hei ta hiam E dot ds ania tuna kan equation ha chuan E ds dot aya cos theta ron da a chuan a diagram hian ula E le ds 0 degree ni ani em E le ds 0 degree hei a in ang chi mo chu wangin cos theta aya cos 0 ron da a cos 0 ya value eng zat nge chang zoom zoom chang zoom zoom cos 0 ya value eng zat nge tu mo khan mian chang teu 1. one cos 0 hi a value 1 ani chu wang chuan eds aron chuak hei eds chuan ei dac nge om zia mian chang le lok dac nge om zia tu nge shia ds khi nge a diagram atang pok hina chiang ania Small displacement. a dik trap khi mi khei sa ke zon s khi displacement ani lawa nge ds khi na entire diagram pok hi chian vek ki kan sẽ lâu niang ka soi mayang small area ti na ni mo small area ti na chuan e hi chu afam kim to ds om hian afam kim lo man thiam emo e hi chu ani turang ani to a integration hian asiam pum don ka ti ni china kan siam pum don ka ti e hi siam pum ngai to lo e ni to asiam pum ngai chu ds small area chu ala fam kim lo area te chawala ni apum pui gan du mo chuan ani ta ka jon ta hian hemin kara hian e ds dot chi a hian e ya omanga integration of ds ani integration of small area mo chuan e hi cylinder angin kan ngai ka ti kha mo curved surface area of cylinder formula chu 2 pi rl ani chu wang chuan ds aya 2 pi rl ron kal engwangin mo integration hian ds hi asiam puma chuan integration hi abo chi a ds aya apum pui area curved surface area formula ron da chu integration na thoni chuan since e and ds are right angle to each other the electric flux through the plane caps equal to 0 heta hi e ya oma heta hi ds pakhat heta mi hi om bokani hi kan ds tak taka e le ds na 90 degree ni chu wangin
total flux through the Gaussian surface phi is equal to E through pi RL hay hết mi hi E through pi RL chuan upon lam chu kan hrato a chung lam kan hriat le langai the net charge enclosed by Gaussian surface is Q equal to lambda L hemi chung lama charge zong zong zat chu mo hemi sei zong hi L ani mo hemi sei zong hi L ania chuan lambda hi hei charge para unit lenga ti hi heta charge zong zong zat hi a sei zong in kan pun tiranga chu a chunga charge zat ani sa thiam mi lo kan no mem mo khati lai te kha soinon ngai ti no mem soi to pro kan nom lo tura nga yang hemi chunga charge zat chu hemi body sei lam le a charge density kan pun tir khan a charge zat ron chuak ma se Gauss law kan nei to khan E dot 2 pi RL equal to Q by epsilon not aron ti engwangin mo Gauss law chu phi equal to Q by epsilon not ania phi aya hian hei heta value hi kan da thei to kan chok chuak to mo ta hian hei E 2 pi RL Q by epsilon not Q aya lambda L kan nei kan da thaleang Q aya lambda L kan da thanga chuan E equal to 2 pi RL hi hnuai lama kan son thak chuan L le L in kan se langa ala bang chu E equal to lambda 2 pi R epsilon not ani chuan hnuai hian point pakhat ron soya the direction of electric field E is radially outward if line charge is positive hey the charge is positive ani chuan engeron soi hey the direction of electric field is outward positive ani chuan electric field hi upon lampang zong in a oma negative ani chuan electric field hi achung lampang zong in a om chu chin chia tur oh chuan annexa kan kal mai hemi Gauss law application ni shiat thei ol sam dan om ani chumi chu ka soi zo kanga heta hiam phi equal to sigma Q by epsilon not formula kan neya mo epsilon not hi constant ani athak thei chu phi le Q chi hi ni chu wangin a hnuai le zel derivation a point kan zon tur chu phi le Q zel hi ni hei tuna point n non le chi maula heta hian phi kan zong phota mo chuan a hnuai a hei Q kan zong le a chan chu Gauss law formula chu phi equal to Q by epsilon not ani wangin phi le Q chi kan thak thei epsilon not chu constant value nei sa ni a thak thei to lo chu wang chuan kan tum ber chu phi le Q zon zel ani chumi chu in real ro da ula annex sign kan kal chinang hey annex a hian electric field due to infinite plane sheet of charge ti ni ta point enge kan zon tur hey kan chaw tak tak main phi a zong phota chiang em phi a zong phota chuan hey Q a zong le chuan hey heta hi Gauss law formula han azuk thak le mo chu minute claim kan la nei kan la soi zo man electric field plane sheet of charge hai hi in paper ang khani in paper ang hol tlang mo cylinder mai an hol tlang anga khan ngai ta ula chuan hemia a charge density hi ron zia kem ai hei hi sigma sigma ti alam tur density ti na charge density chuan consider a Gaussian surface
in the form of a cylinder of cross-sectional area A. Cross-sectional area kan ti chu hei heti lai adum lai te hi a cross-sectional area a more hi hei a hi a cross-sectional area ni chuan a main ka soi to kan tum chu phi le q zon ani chuan hemi pahnia electric flux kal tlang za chu E into area of the end face circular caps of the cylinder. Heta electric field electric flux kal tlang za chu E into pahni ni wangin through A chu area of cross section pahni gan naya wangin through A ronda. Chuan hay soi ngai lawa nuaya hian phi chu kan hule to kan zon le tur chu q ani mo hence charge enclosed by Gaussian surfaces hemi pum puya charge q omza chu charge density le hemi a area area kan puntir hian hemi pum puya a charge omza thi aron chuak ka soi non leang kan tumber chu q le phi zon ani phi chu flux represent tu ani wangim heta electric flux kal tlang za ta hi E in true pahni ni wangin true A cross section pahni tina mo cross sectional area pahni chuan phi kan nei q kan la nei lo q chu charge omza ta ni chu wangin hemi pum puya a charge density le a area kan puntir hian a charge omza ta ron chuak hemi pum puya a charge density le a area kan puntir hian a charge omza ta ron chuak chu q le phi kan nei le to a formula kan mang le thei to according to Gauss theorem phi equal to q by epsilon naught q aya sigma a kan nei mo epsilon naught ala om chuan phi aya hian hei hetain kan chok chu dei to phi aya hian E into 2a kan da thei phi aya hian E into 2a equal to sigma a by epsilon naught kan zon tumber chu E ania E lo zong ding lama kan son phea true a chu kha true a hi kan da thanga a le a in kan se langa chu aron chuak chu E equal to sigma by true E equal to sigma by true epsilon naught ani shafi lo kan nom ti khan min an respond lok teu shafi lo khan ani kan shafi mo Yes, sir. kan shafi chuan hemi application a hi in ti khan azon tura in shiata a system by in shiat kha chuan bai ha ta ngai lo mo chan a hnuai hian kan kal lenga englo thlengi kan zirang mi thleng hi electric potential ma zong hi chuan sphere a lo ni ta se ati apathum na hiam kha tuna Gauss law kan zon kha ama sabera chuan line a kan zonga adota plane a kan zonga tuna hiam sphere a kan zong chinang number 1 chumi man ka soi du chu hei Gaussian surface kan ti hi Gaussian surface hei dotted line a om hi kan charge nat lam kan te na tur kan charge nat lam kan te na tur hei hi Gaussian surface ani an soi ngai kha thiam meng chuan r hemi capital R hi hemi spherical radius a shim hi nia chuan kan va te tur kha a hlat viau le achang chun a hla viau anga chang chun nai viau theya chuwangin hei circle thawani radius danga mamoni chumi tan chun r te hi kan mang r lian chu hemispherical surface radius a shim hi ania
nè R liền chu hemispherical surface radius sim sim hi nè R te chu kan ma mo na zira Gaussian surface radius kan ne ka R te ani chuan a density anga ya sigma thau kan mangang density a hian mo chuan heta tanga a center atanga electric field natlama zel hi kan vate tura chu ni kan du ber chu e ani e ani kan du ber chu chuan kan enang number 1 ro hi da thalo ko nge en turam don lo tlat chuan number 1 a when point P lies outside the cell point P hi cell pon lama ti zia chu aduma in rin circle pon lama hian anat lam electric field nat lam kan vate na tura kha a tun din muna chon tuna ka ko zo ni mu thayang chu mo heta hemi pon lama hian ti na ni chu mo kan vate na tur electric field nat lam kan vate na tur pi kha hemi pon lama ina chu wang chon hei small r hi capital R ai na lian zo ka hei small r is greater than R mo chuan d phi chu formula lang ai reng e ds ania e dot ds ania chuan dot khui mu themo e dot ds ania chuan hey ai r ania ta thau hian ds o ma wangin same direction ania anin kar angle hi 0 ani chu wang chuan d phi equal to e ds aya e dot ds aya e ds cos theta nia theta aya 0 degree kan da wangin cos 0 chu 1 ania chu wangin e ds chi ron chuak chuan ni china ka soi to ang khan apum pui electric flux kan hriat du chung kan integrate ang hey integration om zel hi tuna chuan hemi chin te lekhi kan la hria chu EDS ani tuna chuan apum pui hi kan zong do na kan integrate ang phi equal to EDS cos 0 hey an hoila main ana wangin cos 0 nia chuan ka soi to ang khan ds ki chu cm re mangai lawa e zo ki cm re mangai lawa hi ds zo ki a integrate chuan ds su small surface area nia tuna kan du chu total surface area of a circle ani wangin hei 4 pi r square ron da mo chuan phi chuan e into 4 pi r square atluka hei ghost theorem a phi ya bok khan handa lut le a chuan e into 4 pi r square equal to q by epsilon naught e is equal to ada tha a 1 by 4 pi epsilon naught q by r square ron chuak chuan ka soi pot ang tai ma zau do na spherical cell chung lam panga chuan mo a derivation hi ngai renga hei a derivation ngai reng ma se hei hi ron bel sigma by epsilon naught hi hei charge density ania chuan a chung lama chuan mo a chung lama chuan when point P lies inside the spherical cell hemi chung lama ina chuan ni china ka soi to kha ghost law khan a chung lama charge za ta poimo lawa wangin a answer a hiam 0 ani ngoi microphone khan on lock teu le ti khan Nè, so mi ti vel lek zona pan lock teu ghost theorem kan derive ai in mu thai tro ghost theorem tai fa khan enge som tur pasni ti kha ne tang teu phải lên chú. Q kan zonga chon enge kan son tur ber e kan zong do na chu mi tan chuam e file Q kan ma mo file Q kan ma mo chu mi chu kan son mu chon
value khan tan zuk ta me ang chuan in homework chu epsilon not value kan phalo zo mula ina next class ka ron zo dang zo